min kyang ila alo tum lian to no ala a in se ru chewa captain a chuan an tong tui ma ti sha thiamin abulami chu khap tumin awangok zawa a champa po chuan a tung tam ma ti a she chhuaka min kyang ila chuan room tokin no a chu alo mel khaya ui ro ron sur chia ka chun zom zelanga a fia emang chumo a champa chuan adak thei man thum moi tumin khang thil zong kha thleng ma se no a hi milera ni launia atile a captain a chuan lo tui ni in a soidi na a thokrim lu tuka bianu nei na hun po anei ngai lo zantam jok chu kan hu chui alak lo deuh chuan station a riang mai zel sofa mu in anharing theira mai mole tuna chuan anhari po sha tura om to silawa station po are dung mai ati a min kyangi chuan no a churon envatin chu inharing thei lu tuk te khamin ti vela nangmani chu haring thei deuh chu ati a no a thian te pani chuan an mudun to anga an lo ngai ngala no ala chuan min kyang i hne na chuan in har dan te kha chu amak emalom ithita mokatia ati a min kyang i chuan alo mel rum kher mai chutia anin hial lai chuan an thian te pani chu an lo ngoi da ka an thian pa pakhat chuan an bawrok ti jang khainan khonge kalai tar hi le me ka wazuti ang ti ina chuak hala an kapte na chuan no a hne na hei nangpo mei wazu ve don lo mi ti ina zota no ala chuan meizu kasim to alo ti a kapte na chuan chutiang ngotin isim theilawang i ngei ri mai anyang wazu le ro ngei thuta zuk le hian a tui du te mai ania ati a chuta ama bok chuan so en la jongde yapon ama chawina zuk so i khongai lawem ni wachhuak ve ro di rial lawang hal lo ati a no a po thoi tak chuan a wachhuak ve mai boka a chuan hu chuan kapte na chuan a tak takanya o ti in a real zui sapa min kyang i chu alo nui varvara no a chuan pona tanga ron bi zuin min kyang i nui lai mu chuan anui suka pona chuan a thian pa chuan no a hne na khai a korong in angtin hadun vela ati a no a chuan ingai dan angkhani lo nia alo ti chutia anin fiam lai chuan kapte na po kha aron chuak ve meka a thian pa chuan lo la fiam zuin in kor hak dan atang hian na shat vekalom ti in a lo la fiama kapte na po chuan no a churon kwa in thup thiam pa a ang dewini langa hun oli lo mang thiam kher mai ron ti a an nui hoka no a chuan enge mo in shat le alo ti a thian te chuan deng nokin iwan nei zia le kan thik zia che hi an ti a no a po anui na sakher mai chuta fiam zui zelin a hlim hmel zia hi ante arukin chaste lo nei vela chuwang chuan kan thil in man zong pe ang chi an ti a an nui hok mai an hokonga chuan no a chuan min kyang i hne na an rui wangin thuloi lawan soi chia mani kha enge kapte na kha na ma kha na soya in nui dun lai kha kalo huwa ti ina zota min kyang i chuan i englo i azia thua soya ati a no a chuan khatiang hun re lo te chung khan chu tiang chu in lo soi manamo ati a min kyang i chuan a soi tum kha ka sha thiam mai chan fel le ri rozau takini ti a soina ni in ka sha ati a min kyang i bok chuan taka thala ki ron phor kha ya ngai ti kha ka hmuto thanin ka sha ati a chuta she chuak thutin ni zan khan drug factory a khan ka hmuin ka sha ati a no a chuan factory ani zia lo workshop ani kha madam alo ti alo lak thu tak sak lo na sa min kyang i chuan ka ti tak ania alo ti bai ya no a chuan engtin nge a hmela om ti in alo zota min kyang i chuan asama buanga chuan a ti lai chuan no a chuan lo pot chatin mit pahni le nar pakhata nei ti ro alo ti min kyang i chu atum deuh bara no a chuan ahma a me che khwai khem hanga min phu khai la sha em ti in a zota min kyang i chu alo ngoi reng no a chu anui haka min kyang i chuan ka ti tak ania min ring ro ma se min ring ambok silawa takana pickpocket in yan chuan in ngai zong tak ami ti in a zota no a chuan teuh nang ka ngai zong lo shim alo ti min kyang i chuan ngati mo i du zong chi takani an ti boxia eng ang mei chia ngei du a ti in a zota no a chuan khanu kha ka tu zong chi ani lo ka ti mol chu alo ti bai ya min kyang i chuan ani chuan eng ang mei chia ngei du chu min shilla alo ti le a no a chuan nui put thian ka mei che du zong chu mo mei chia abinga pangpar thiat wa
nau pangchia thei dewan nia ati a min kyangi chu alo nui varvar no apo alo nui varvarin min kyangi kut chu avavon saka an puma pheng phelep thok sep sep chung chuan an ho duna atoka chuan min kyangi chuan a doctor hena chuan ngai zong nei le hi ka she ngoi ngoya a chan chu ka ngai zong chuan in kalsanin maldevin ka omle angti ka hlawa ma se tu na ka ton pa hi chu adang lam em ema alaka rin na ka ngat bur do na ni ti na shila no apo chuan a doctor hena chuan tuna ka me cheton thar hian mi thatak le police thatak ni in min ngaya chu chuan karil ru ati boy deu ama in ka bial nu in min lo chen pha to a ka hna wangin tuna po hian ti swal le ka hla khom mai ma se tun tum chu thinlung le ti tak zeta mi thatak le police thatak ni ka tumati a chu ka ti thei ringem ti in doctor chu zotin a hnuka ul le chewa a doctor la chuan iti thei ka ring khom mai tuna chuan i dam to ni in ka sha inha hmule turin doctor lekha kha imamo tiro kha ti in lekha chu ape a no a chu him dewa ron chhuakin lekha chu a en wangwanga chu ti lai chuan a thian pa kha non kolin captain in rang taka station a hmu du thu a ron shila police station ava thlen chuan reporter hawan lo om chewa chu ti lai chuan police station tang chuan mi pakhat abial nu soi salhum tu hi an ron hrai chuak meka news a chuan lang chuai in hetianga bial nu te kut thlak thin chu mi pa ngai tak anga langin an mani aya chaklo zo kan bial nu te chunga anin la pa viau thin ni in an puanga an bial nu te chu ang khata en lovin uite anga ti kwal theya an ngai thina mani in rin tong na nei lovin an bial nu ten chen an tum ve le khan an lana ema chu tianga hnol an ni chu an she thiam lovin an bial nu te chu kutan thlak thin ni in psychiatrist an kom chuan a soya chuta chu tianga bial nu te kut thlak thin chu kumthum bak zel an ta ngai lo ti thu ti an soya min kyang bial palui po alo lang ve anu zak theilo deu nen khan lawyer an humeka an lawyer chuan sumchoi lawa an bial thei mai chu alo rin lok lo thu le an van nei wanga chutia biala chuak the ani thu chu alo shila anu chu alo lom kher mai son ho a chuan poisa lo zet thian a phone a khoi miala an advocate chuan kutla kha chu thu shananya kan boina turber chu aruga video alo la khania kha dan kalani wangin kan khin turte hi an na mai don lawanya atia son ho anu chuan ikuta kanin ngat to panya ipu za chu kan pe mayang che atia advocate chuan an thil ti turte chu a shil zungzunga son ho a chuan za pa lo zethian khang zong kha ka mamo lave ti aron thau chuakin keima in kalau ti fel mayang ti in chho atuma anu chuan khonge mo kalitum le miss kangi hian ala soi zo lavanya atia an advocate chuan Mr. Lee tuna an chwa lai lockdown che hi isha em min kyang in hnai lo theang berai omanga yania atia son ho ala chuan kan hnai lo chuan min chakpui dona sumi hmu thei pha dona nilom ni alo ti a pona chuan a chuak daya anu chu a beidon hmel kher mai min kyang i ron ho chu an building opposite atang chuan alo en thlenga min kyang i chu a ina lu ma chuan ati thindan angbokin a hoi kwa le phota tuma a hmu lo wang chuan ngai thalo em lo chuan ina chuan a luta no a chu police station a lo langin a doctor lekha chu captain a ape a ani chuan a lo en ngal wata no a chu ama a thutna china chuan wa thu in ka do kan bel te po in lo ti fel fa ye mi swal tak chu i lo ni lem lawani hi ti in captain a chu aron fiama heta ka thut lo na chin po a reita ti in thoveng zet chuan a chera chuan a thu a captain ala chuan i doctor hmu thin hi a ani em lo mo alo la ti du leka chuta captain a bok chuan tuna tang chuan film khur hle ang che an suspend na chi an hli the nan chan kalo la dona police station a hian ron in lan tam vak suang che atia no a chuan chu ka tumania ma se miron ko le box si ani hi tinge min lo ko la ti na zo zui ngal zata a thian pa chuan englavania yanga kan chuina zong ka headquarter lamin submit turin min ti a atia no a chu alo sanghal phat mai enge heng mi mol hau hian ti an tuma atinang nanga captain a chuan yanga an man theilo wanga nyanga ti a no a chuan ka oilo engtiang chi a thuinge yanga chanchin kan shat an shedu anyanga ti a nangma ni hian headquarter lama mi te tu motal shilin nei ani lo mo ati a
kapten a chuan enge moi soile a lo ti no a chuan engtin nge headquarter lamin yanga thalaka nei ti an hria theya evidence kan nei te headquarter lama piang un ti nilom ni ama khana ti a kapten a chuan kemani himin ring hlel ti na mi alo ti thata no a chuan tunge hria tunang din hmuna chuan tunge karin theyanga ati a chuta ama bok chuan vashil ro u engma investigation ka kalpui lava eng evidence ma ka nei lo ti shil ro u ati a thil engemaw inphum ru hi chu a om chiang ani tu emaw tak chu a inrol chiang ani ati a kapten a chuan kepon chu ka hre chiang ani hei hi an chin te u ti in a thau chhuaka no ate pahnih chuan enge a ti pa in a dawhkan chu an vapan ngala no a chuan khalak lo lang te chu en kwalin ama bara yanga man tuma an vela ya police station danga mi te ron lang thut te me chelema a in siam tuma ama lo man tu te kha a hu a ring hlel thar ta hle a anua a thian pa nen chuan file vel te an kwalin an buai hle a chuti lai chuan min kyangin a ron call alovan tlai to tinwa no in phone chu ala a min kyangi chuan a uite chwa pui turin a lo hak reng chu ni in police station a min kau thuta ka buai lu tum nakina ka lo call back ang chi atia ada a no a chuan police record atang chuan yanga inti chu a hmu chhuak hlol mai a ming tak chu hanpil hi a alo ni renga an kapten a po chu an lo hmu ngal vata chutia anin biak zo chuan min kyangi chu alung oi cha lawa enge mo ati le ati nang nanga a chwa don chuan a phekhok shuin phel chu a zung hu a azuk sui that lai chuan a uite chu alo tlan dai a hoya mi long ha gro ti na zuya uite chu step a tlan thla in a chong hnuai chia chuan li falo in hong hwa wa uite chu atlan lut ngal min kyangi chuan a zung mu man chia a hoya ti na outdoor twara chu ti lai chuan lift kong khar chu a in khar dai a man ho zetin min kyangi chu step a chuan atlan thlang hala elevator chunga chuan mi pakhat hi alo om ve renga min kyangi ground floor a zuk thlen chuan elevator chunga chuan a uite kaina chia kha a zung hu a mang ang zetin atlan chuang hal hoya ti ina kautuar tuara apartment bulvela chuan a enkwang hala a kautuar tuar rengbok ata a chuak kher mai no ate pathum pon hanpila chanchin chu an chui chianga ama me chelema in siam laya ama lo man tu te yangdong police station ami te chu anin rol nge ti an che theita a chumi te wanga ama po chu suspend an ni te chu a shele zela hanpila chu mandan turan rela chu ti lai chuan noodles deliver tu chuan an nei tura ronda a no a chuan an mi swal pa thalak chu alo entira chu ti lai chuan min kyangi chuan a uite chu azong kwal charchara apartment sir hnom hnok lai a chuan a uite chu thi chhongin a vachara chu ti lai chuan no a po ron homekin min kyangi a pek tur thila leya min kyangi chu randam do ina hlau thong zetin a lo lang a uite chu doctor te chuan an zai meka anua zana chuan min kyangi chu ru ha zetin a ron tlan ho a no a kongka chu awa chum dot dota no ana ron hong do na moti lai chuan meche pakhat hian a ron honga atong tumpo chu atop chon mai makti deu chuan anin mel ton renga du tok le photila kan channel te min law ngai hlut saka milaw subscribe tu zongzong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe law khan milaw subscribe sakle ula movie hmunom tak tak te ron le linzia kan tum don ya